Mizoramah tual thihna, tual inthahna a thleng a. Chutah chuanin mi hausa tam tak te in ngawi leh tak a, mi lar tam tak te in ngawi leh tak a, youtuber te pawh ni se. Hman atangin tun thlengin Mizoram hi in ram a ni lo, kan ram, Mizoram in ram, ram dang mi foreigner min ti min ti bawk si. In ram ngeiah, in ram mi ngeiah tual thih khawngaihthlak a awm lutuk mai, puih ngai ngawih ngawih a awm a. Chutiang hunah in lang chuak a mi, mahni ram mi tak tak, in unau tak tak khitiang khawp chhiatna an tawk a, khawiah nge in bo zawh tak a nih le, khawiah nge in milar ho, khawiah nge in hmi hlawhtling ho. Mahni ram ka hmangaih ka ram ka ram hi tih ringawt tur a ni lo a, ram hmangaih chuan a mipui a ram ai a ram ai hian a mipui cheng hi a hmangaih tur a ni. Chuta tang chuan mipui chuan a ram hemi ram kan chenna hi awm thin. Ram ka hmangaih ti reng sia a mihring in hmangaih loh tiang hi ram hmangaih tur a ni thei lo. Hmaan atangin Burma ho Burma ho min tia Mizoram hi i ram a ni lo in ram a ni lo kan ram min ti reng a. Kan ram in tia mahsela in ram ngeiah mithi an awm a, chhiat tawk an awm a, khawiah nge in hausakna ho kha mi hausa tak tak te kha khawiah nge an bo zawh tak, khawiah nge in mi lar ho in youtuber ho te kha sum an la lut hnem viau lo ami khawiah nge an ralna ve ho kha hmuh pawh kan va hmu si lo ve youtube atangin chutiang chutiang an that a ka tuarpui a tih hlir an sawi a. Khatiang kha mi in youtuber ho leh in milar in hlawhtling ho sorkar thleng pawn aniang chu in sorkar hnathawk thleng pawhin khatiang kha mi in ram hmangaih dan chu khatiang khana mi Christian in nihna in ram mipui te in hmangaihna in tih lan dawn a damdawi lamah leh leh damdawi lamah in tawlh damdawi tawlh an tam a a mak ta duai tel man an tawlh a pawisa ei ru lem a nuaih bei vel chhe tel chutiang a ching pen in tir. Hetiang ang chhiat tawk an awm leh nuaih khat pawn sing khat pawn ral ula in tan an na lo lutuk. Eng atan nge in ti a khang pawisa te kha? Khawiah nge mi lar ho te kha in zai thiam te kha mi koh kohna pawisa awmna chauh ah mi kal in tum a. Hetiang chhiat tawk an awm hian in ral te in tum ve ang kan mi lar te ho kha kan youtuber te ho kha. Awm hmun atanga chutiang chutiang chauh tih in ram mi ngei mahni ram mi ngei ka ram he Mizoram hi ka ram ka ram in tin lo ami in tin hi chuan in ram mi ngei in khiti khawp hian chhiat a tawk a ram nuam leh ram tha a in awm a bike pawn va kal ula kal theih lutuk a in lo ami Burma ram angin gate an khar an in kap tih awm ve loh kha youtuber ho pawh kha youtuber atangin thla khat ah nuaih tel in la lut a ni lo ami khang kha sang khat sang hnih sing khat te va inthawh khawm ula va ral ta che u Burma hmuh sitna ringawt in sawi ai mah in ram mi tak tak in chhiat a tawk a nih kha khawiah nge ka ram hmangaih ram ka hmangaih ka hmangaih in ti si in thawh chawh si lo khawi khawiah dawt bak in sawi lo. In youtube atangin pawisa in lak luh hnem nen. Mi lar te pawh zai thiam te pawh ni se, sorkar te pawh ni rawh se. Duh vang reng ni lo a chhiat tawk thil rap thlak lutuk a thleng a, an ngawi dak thei hi mak ka ti a. Thil dangah corruption leh eirukna kawng zawngah leh min eiru thur thur a, cheng nuaih khat pawn ral ula a na hleinem khatiang ta ta chu maw khatiang khawpa. Eirukna mahni pawisa lo in eiru in eiru eirukna nasa karah chutiang karah chuanin drugs tawlh maw hei damdawi tawlh ho a vei bel chhe tel a nuaih sang tel man an man an tih hi kan hre reng a chutiang khawp tawlh thei te chuan engvang nge hetiang khawpa chhiat tawk te hi hetiang khawpa chhiat tawk te hi in ral loh in hausak teh lul ne. Khawiah nge in pawisa kha eng atan nge in hman in tum a? Heti khawp khawngaihthlak awm nula naupang hmalam hunah pawh hetiang thil hi duh loh berin thil in thil hi a la thleng lo ang tih a sawi theih loh a. Ka sawi duam tak chu sawi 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 turin ei lo kha i rawn ti leh dawn a ka hre sa mahsela mi lar te mi hlawhtling te Sorkar hnathawk te sorkar te pawh in niang. Engvang hetiang hian tawng chhuah loh? Heng engvang hetiang ah hian ralna tak ngial pawh a ruakin in pe nge chutiang nge chu ka hre lo a. Mahsela hmana tunge Pu Vanana ralna a pek te kha mipui atanga an dawn a nia. A tlem lutuk. Mizoram pumina khatiang ang maw khatiang ralna kha youtube lamah lem kan tawrhpui kan tawrhpui in ti huai huai a. A ralna lam kha tlem lutuk, awihawm lo lutuk. Hetiang thil hi thil duhawm lo tak a ni a, mahni chungah pawh thil thleng ve thei a ni. Chuvangin Mizoramah sum a tam a, eirukna a tam a kan hria a, damdawi tawlh ruihhlo a tam a, sum a tam lutuk. Mahse hetiang anga mipui mi puih ngai tak tak an awm hian engvangin nge ralna ang chi pawh a tlem thei em em le? Kristian za zai tihna ramah hianin tlema inngaihtuah deuh chu kan ngaiin ka hria. Chu chu ka vei ka rilru a awm a, ka vei ve ka rawn sawi ve mai mai a nih chu. Kawt hnuaiah khanin eng eng nge chutiang chutiang Burma chutiang tawng thei tih zawng khanin duh duh khan rawn ti rawh u. Nimahsela hetiang ang hetiang khawp invei lo hi chu khatiang rawn titu te kha chu hetiang inveina chang pawh inhre lo hi chu in ngaihtuam zawk. Chhiat tawk an awm a, ralna a tlem a, youtube ah ka khawi in tia corruption damdawi a tam engvang hetiang ah hian tanpui ngai ho in tan.